Awle, Tuinung lui chhungkua te, in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Kan channel te in lo thlir thin a, in lo ngaithla thin a. Mi thenkhatin in lo hlawkpui ve hle tih kan hriatin min ti phur hle a, kan lawm tak zet zet a ni. Tiang khan in hlawkpuina te, in vei ang ang te comment section lamah te lo ziak ve thin ula, tichuan kan inchawm tawn dawn a ni. Tin, in ngaihthlak ang, in hlawkpuina ang ang te ngaithla ve se in duhte hnenah min lo share sak ve ula. Tin, kan channel ngaithla ziah mahse la subscribe lo te kan awm pawhin lo subscribe ve zel ula ti hian chanchin tha hi theihtawpin i thehdarh tlang ang u, i puang tlang ang u tiin kan han insawm leh a ni. Awle, tun tumah chuan testimony ropui tak mai kan ngaithla dawn a. Hei kan hriat theuh angin kan thenawm ram Myanmar ah chuan an buai mup mup mai a, February ni khat atang khanin sipai sorkarin thuneihna an lak pumhlum tak avangin Myanmar mipuite duh lovin kawng an zawh a, kawng chi hrang hrangin an bei let a. Mi tam tak innunna an chang a, mi tam tak man an ni tawh a. Tichuan, hetiang buai nuaih nuaih karah hianin UN lama zualkotu tur Burma mipuiten an ruat a awm a, chu chu Doctor Sasa an ti a. A hming pum chu Salai Mawngten San a ni a, mahse a tet lai tanga a nu leh pa ten an koh duatna Sa Sa tih chu a pu hlen ta a ni. Ani hi tuna khan sawi tawh ang khanin Special Envoy of Committee Representing Pitu Hlawtdaw, CRPH, to the United Nation an ti a, kha Burma inthlan tuma NLD lam atanga an thlan tlin tak hneh taka sorkar tura an thlan tlin tak te man an ni a, duangin hnan thawh theih tak lo vangin an aiawh tur committee, Committee Representing Pitu Hlawtdaw, an din a, CRPH tih. Chumi te chuan an aiawh turin UN-ah leh ram hrang hrangah Doctor Sasa hi an ruat a ni. Doctor Sasa pawi khami Burma sipai ten thuneihna an lak ni February ni khat khan a nun atan pawh hlauhawm ve in a hriat avangin Ni thum zet mai kalin a tlanchhia India ramah tichuan ani hi tunah hian thahnem ngai takin Burma mipuite tana UN ah te leh ram hrang hranga palai hna thawk mek a ni a, tam tak chuan kan hre tawh ang a. Keini tlangram tlangmi leh Zohnahthlak te zingah chuan ani anga thleng sang hi an awm lo mai thei a. Ani hi British Parliament ah te pawh thusawi ve hial a an sawm a ni a. Tin doctor thiam tak a ni a, chu mai bakah British kumpinu in lal ina khawsa thin. Lal chhungkua te thian tha leh hmelhriat fa ang maia an neih a ni a. Tichuan, heti ang dinhmun a rawn thlen chhoh dan mak tak mai, a testimony ropui tak mai vawiin ah hian kan ngaithla dawn a ni. He a testimony atang hianin Pathian ropui zia, Pathianin mi a chawimawi duh te chu theih loh awm lo. A chawisan nasat theih zia a lo lang dawn a, Pathian ropuina atan vawiinah hian a testimony amah ngeiin a sawi kan rawt let ding dawn a ni. Tunah lo ngaithlang u le. Wow! Min tam lutuk a, ka kawl tawng ka hriat pawh bo zo vek alawm le. Tawng ka thiam vak lo avangin min lo hrethiam dawn nia. Kei chu tlangram Leilenpi tunhnai lawka township nihna lo dawng ve ta khua atanga lo kal ka ni. 97 kum khan Rangoon-ah pawl sawm ka lo zir ve a. Khati hun lai kha chuanin kan khua atangin Rangoon thleng tur hianin kar hnih chhung vel zet mai kal a ngai a ni. Rangoon-ah pawl sawm ka zir zawh hnu khan ram dangah India-ah college ka kal a, Pathianin duhsakna min pek avangin Armenia Medical College ka kal a, pawisa pawisa ka nei si lova, kan khua mi ten ar te, vawk te min pe a. Tichuan Medical College chu ka kal ve a, nikhat nia ka pawisa chu zo nghal vek a ni. Medical College ah chuan ka pianna hmun leh min chhartute ka pianni te ziah a ngai a. International hmun a nih angin fel taka ziah a ngai a ni. Tunge chhar che a, khawi hmunah ngei pian te min ti a. Ka hun a lo thleng a, tlang ramah chuanin thingtlang khawte ah chuan tap chhakah kan phiang mai zel a, damdawiinah kan piang ngai lo. Chuan khawnge i pianna min ti a, tap chhakah kan ti chu min hnar chiang khawp mai. Keimah chauh ka ni lo, mi tam tak chu tap chhakah an piang a ni. Ka nu hnenah, Ka nu engtik kumah nge ka pian? ka ti a, ka nu chuan, Aa, school vawi khat mah kal ngai lo a ni si a, ka pian ni engmah a hre lo a ni, ka pian ni a hre lo a ni. A hriat chhun chu zing lamah i piang a, i pian laiin ruah sur tih kha ni tawp mai ni. Hetiang ringawt nen hianin chuanin register kha thei lo va, ka pa pawh hian aa, Pawl pawl khat chu correspondence in ka zo ve a tia ka nu aia lehkha thiam ni tumi mahse tu man an awi lo a chan chu kan khua khawiah mah lehkha zirna a awm lo a ni. Mahse ka nu leh ka pa hi mawl hle mahse ringtu tha tak an nia ka pa hi phei chu tlangram khaw tam takah Pathian thu a sawi a a vak thin a ka pa chuan rinna thlai chi tih hi a promote nasa em em a. Kan khua biakin kan sak thei lo avangin ka pa chuanin mite chu a cho kual a, ti hian a cho a, Kohhran upa te inah ka lo kal anga thil pakhat ka la anga, tichuan nangnin kan ina in lo kal anga in duh duh thil sawm in la ang, tichuan biakin kan sa ang a ti a ni, khatiang khan a cho a ni. Khatiang khan a chu Pathianin ka fap mal nei chhun pawh min pe thei a, engah nge keinin kan biakinn sak nan kan pek theih lo vang a ti a ni. Chutiang chuan a ti a, tichuan chutiang a tih takah chuan mi thenkhat chuan an nupuite hial pawh an pe a ni an ti a ni. Mahse kha chu a uar a ni maithei a. Mi thenkhat chuan a nupui hmu zo lo te pawh ka pa hnenah rinna thlai chi theihin an tawngtai tir a, nupui tha deuh an nei tih te pawh an sawi bawk a ni. A then chuan fa an nei thei lo va, ka pa hnenah rinna thlai chi an tu a, fa an nei tih te pawh an awm bawk a. Mahse, khati lai khan Armenia ka awm daih tawh vangin thil kei chuan chiang takin ka hre chiang lo a ni. Tichuan, ka pian ni tak ngial pawh ka hre lo va, felfai takin min chhartu doctor te hming te ziah ngai a, mahse kan khuaah doctor an awm si lo va. Tu hming nge ka ziak aw ka ti a, ka nu hming ka ziak ve tawp mai a, chuan medical college hotute chuan min ring vak ta lo a ni. Tin, pawisa ka nei tawh bawk si lo a, ka nu leh pa te awmna khua leh address ka sawi rawh min tia ka han sawi a, Chin State Southern Part Leilanpi Township ka han ti a. Tichuanin map map an han zawng a, an zawng ngial pawn an hmu ta reng reng lo mai a, inkhuai khawvel a awm reng reng lo ti ta a tih ngaihna reng reng a awm lo a, tiang ringawt chuan a theih loh ka tia school chu ka chhuahsan ta a ni. Tichuan thil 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 mak deuh mai pakhat chu Armenia rama mi pawhin America mi. Mi pawimawh tak mai US Embassy-a milian te nen biakinah kan inhmu a, South Korea mite nen te, England mite nen te pawh kan inhmu a. Pathian duhsakna mak tak mai ka dawng a chaw min kilpui a, Pathian vang liau liau a ni. Korean ho chuanin kei chu Korean mi emaw min ti a, Chin mi ka ni tih an hre si lo a, an Korean tawng min bia a, ka hre der mai si lo va, anmahni ho chuan min enkawl ta a tichuanin. A hnuah chuan England ram atangin scholarship ka dawng ta hlauh mai ni, London, London atang chuan ka dawng ta hlauh mai a ni. Nikhat chu scholarship hotute leh England Parliament member ho chu Bangkok ah an kal a, tichuan thlawhna chuan an chuan lai chuan scholarship hotute chuan ka chanchin chu chung England Parliament hote chuan hrilh a, chung ho chu an inhre ngai pawh a ni lova, thlawhna an chuan ho avanga inhre chawp ka chanchin sawi chho ta kha an ni a. Tichuan Parliament member nu chuanin Parliament hotupa ber chu hrilh a, hotupa chuan min ngaihven ta riau mai a. Armenia ka awm lai chuan lehkha min rawn thawn a, Armenia rama awm sa sa i chanchin ka lo hria tiin Parliament letter head nen ngat lehkha min rawn thawn a. Tichuan ka Medical College hotute chuan lehkha chu min rawn pe a, ka han chhiar chuan mak ka ti lutuk a, he lehkha hi khawi atanga lo kal nge engtinge an lo tih theih ka hre lo. Armenia chuan an lo kal ta hlauh mai a, England Parliament nuin Pathianin kei hi i nu ni turin min ti a ni a ti ta mai a, hei fa angin ka la duh che nia min ti ta mai a, kei chuan a ka ka ring lo lutuk a, tlan chhuah mai ka tum a ni. Khatih lai khanin Parliament awmzia pawh ka la hre lo va, tichuan ani chuan Armenia Prime Minister-in helicopter min hman tir a, kar khat chhung chu he ramah kan awm dawn a ti a, tichuan kar khat chhung chu kan inkawm a, tichuanin a tawpah chuan London-ah lo kal rawh min ti a, tichuan London-ah ka kal ta a ni. Chuan London ka han thleng chu airport te chu lo lian em em mai a, airport ah chuan police officer chu min han en a, England parliament hotu sawmna lehkha chuan en thin a, min ring thei ta lo a ni, min man ta. Engtin nge Parliament hotu nei hmelhriat min ti a? Tichuanin kei chuanin thlawhna scholarship hotu te nen an thukhawm a ka chanchin an sawi chu atang chuan kan inhria ni ka an ti a, an ring thei lo a ni. A chang chuan maw unau te u Pathian duhsakna kan dawn hi a ropui lutuk zawk a, chuvan an hrethiam lo a, mihring lam atang chuan hriatthiam a har a ni. Tichuan Prime Minister chuan lo kaltir rawh a rawn ti a tichuanin min kaltir ta a. Tichuan, min mantu police officer te chuanin ngaihdam te pawh min dil let ve ta zawk hial a ni. Chu a ropui khawp mai Pathian vang liau liau ni. Chuan ka lo chhuak a, milian ho te chuanin pangpar nen min lo hmuak a. Pangpar mi han pe chu tlang ramah pangpar te khatin kan keng ngai si lo a, ar te vawk te bak kan keng ngai lo a. Tichuan ar ka khai ang chuan pangpar chu ka keng ta mai a, lehlamah lei lamah chuan ka dah a, ka vai ka vai ta mai a, a pangpar lam chu London khawpuiah chuan milian ho chuanin Sasa i chau deuh ami min ti a, a chau lo ve ka ti liam ve mai mai a, pangpar ken dan pawh ka thiam lo nih chu. Chuan lei hnuai relah chuan kan chuang dawn ta a, London ah chuan lei chu mel khat vela thukin an verh a, chuan lei hnuaiah hlir chuan rel an kaltir thin a ni a. Chuan rel chu an thleng tawh rel chuanna chu mian tam lutuk a, ka mit a vai nge ni ka bo ta daih mai lo mawle. Ka bo tih an hriat chuan London Police te chuan hrilh nghal vat a, Burma thingtlang pa ka rawn hruai a kan ti bo ni tih zawng turin an hrilh a. Tichuanin Police ho khanin airport ah chuan min rawn min lo man tawh avang khanin Police ho hmuh leh chu ka duh tawk lo khawp mai. Tikhan ka buai ta nuaih mai nih chu. A tawpah chuan ka hnung atangin mi pakhat hian hei sa sai niam min ti a, aw engatinge ka hming i hriat ka ti a ni chuan sawtah sawn Parliament hotute an nghak reng che min ti a tichuan an hnenah chuan min hruai thleng ta a. An hnen ka va thlen chuanin ka fapa lungphu tha lo natna min pe tep alawm le tiang chu min pe suh aw min ti a. Ka che buai khawp mai. Tichuan London-a kum sarih ka awm a, medical replacement tiin ka buai em em a. Chuan milian te chuan hmelhriat chu ngah em em a, England ah chuan Oxford University tih te, Cambridge University tih te leh hmun hrang hrang a professor ho leh doctor te nen chuan ka inkawp chho ta. Pathian malsawmna zar liau liau a ni unau te u. Tichuan kan ram chin state ah mau a tam a, mau a thi a, sazu an pung a, natna tam tak a awm a ni tih ka lo hria a. Tichuan tumah min tanpuitu kan nei bawk si lo va. Tichuan ka pu te chu ka hrilh ta a, Ngawi rawh, sawi theihnghilh pakhat ka nei a, Parliament ah thusawi turin min sawm a vawikhat chu. Khatih lai khan English kha ka la thiam si lo va, tun ang hian darkar khat vel chu ka sawi ve vak a, mahse tuman ka sawi khan hrethiam lo, a buai thlak khawp mai. Parliament ah chaw ei lo hun ta a, anni chuan chaw tak an ei hmain starter an tih hi ei hmasak tur a ni a, kei chuan hre ve hek lo i. Chawtak ei hmain chu starter chu ka lo ei nghek mai a, ka puar ta luah mai a, ka rilṭam bawk nen khan main course ei hunah chuan pakhat mah ka ei thei tawh lo. Chutiang khawp chuan chaw ei dan pawh ka thiam lo nei chu ka mawl zia chu maw? Chuan chaw tak ngial pawh kan ei thiam lo. Mahse, Pathian duhsakna avangin khatiang ka awm apiang khan chhanchhuahna a lo thleng vat che min rawn chhanchhuak vat zel niin ka hria a ni. Tichuan, kan ramah ei tur nei lova an ṭam tak avangin London ṭang chuan kan mite ṭampui chu haw ka tum thu ka hrilh ta a, chuan an phal lo a ni. Haw duh suh, engati nge London-a lo kal zawng zawng te hi an haw leh duh tawh ngai hleinem? Engati nge hawn chu sawi a min ti a. Mahse, Pathianin i pianna rama haw leh rawh min tih hian ka hre tlat a, ka haw dawn ka ti ta a. Chutia ka hawn takah chuan anni pawh chuan min rawn zui ve ta a, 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 tichuanin ṭam rapthlak tak mai chuan hmu a. Tichuan Parliament chuan hrilh ta a, tichuan a tawpah chuanin London Parliament chuanin Chin tawng pai zawng zawng te ei tur thlaruk daih pawisa pound 20 vel let mai chu an thawn ta a. Hei thil mak tak a ni, thil mak a ni tawp mai una te u. Thil ni thei lo Pathian vang liau liau a ni chu chu una te u. Pathian atang lo chuan a theih lo a ni chu chu. Tichuan, tichuan England ah ka chhuk thla leh ta a. Kha ṭam thu kha England lalpa chuan a lo hre ve ta a. Tichuan lal chuan mi hmuh duh thu a sawi a, mite chuan mi rawn hrilh ta a ni. England lal nena inhmuh te chu vawikhat mah vawikhat mah ka rilruah a awm ngai lo reng reng a. Lalber hmuh dawn chuanin va chibai hmasa ka thei lo aman min chibai a nih loh chuan chawlhkar khat vel chu zir a ngai a ni khatiang vel awm dan kha Lalber nen hmu tur chuanin Hetah chuan hei kan pastor ten a pek tik lai pawhin ka chibai mawlh mawlh a, mahse lal inah chuan kha kha a thei tawh lo a ni. Tlang ramah lal in kan nei si lo. Mandalay ah chuan pakhat chu awm ve thin a, mahse tunah chuan an hmang tawh lo va, an dah mai mai tawh a. Lai lai ramah chuan eng lal in engtiang awm tur nge tih kha a har a ni, hmachhawn dan tur kha awl lo. Tichuan lal nen chuan ka inhmu ta a, chuan lalpa chuanin, A patea Lord Marburton-a kha Burma ram British na min awp laia min awptu kha a ni a, khami chanchin kha history-a pawh kan zir a, chu chu a patea chanchin chu min hrilh nghek mai a ni. A sawi a tui khawp mai a, a sawi a sawi a ni chu. Chuanin ka ngaithla ral ka hun a lo thlen chuan kei chuan kan ram mau tam thu leh mau a rah thu te ka sawi a, chuanin Lalpa chuan mak a tia, Mau rah thei maw te ka hre ngai lo a tia. Kei chuan, Aw Lalpa, kum sawm nga danah vawi khat vel chiah a ni thin a, chuan a tam nasa takin sazu an pung a natna tam lutuk a ni ka ti a ni. Chuanin mau rah tih chu a hriat chuan a rilru mau rah hlir chuan a awm ta. Tichuan meeting zawh chuanin a General Secretary hnenah chuanin Damdawi pek a ngai ni hei sa sa hi an chiah chuan damdawi tam lutuk tak mai min pe ta nih chu a mak lutuk a tam lutuk chu maw airport a lo thlen chuan kg 2 chuang lai a ni a kg 20 bak kha kei chuan ka phur thei si lo va. Chutih lai karah chuan hetiang khawpa tam damdawi hi khawi mi nge tiin police te chuan min zawt a, min ti buai chhen bawk a. Police hnenah chuan hmuh pawh ka peih tawh lo, police chu ka hmun tawh lutuk. Heng damdawi hi chu niminah lal nen kan inbia a, Lalpan min pe ni ka ti a, ka thlalak te kan hmuh chuan aw kal rawh kal rawh min ti sawk sawk min kalsak min phalsak ta a ni. Chuan ka lo haw a, kan khua a dam lo kan enkawl tak tak mai chu nikhatah mi zanga vel enkawl an ngai nih chu. Hmawm tin atangin lo kal a, thingtlang hmun tin atangin khang lo kal zawng zawng mi zanga te kha thingtlangah chuan chaw kan lo chhumsak ngai bawk si. Engkim buaipui vak a, engkim engkim clinic room lah ka nei bawk si lo va, a tawpah chuan ka thi lo chauh a, thlali hnuah chuan ka dam lo ve ta, dam lo ah chuan ka tel ve ta a nih chu. Hetiang ringawt chuanin a ti ngaihna a awm lo tiin Pathian hnenah ka tawngtai ta, Lalpa min pui teh ka ti a. Chuan ka thinlungah chuan Pathian chuan khaw tin atangin pahnih zel training tur ko rawh min ti ta a. Malaria tih te chuan enkawl thiam ve em em a, luna tih leh pumna tih mai chuan thiam ve khawp mai a, khang kan thingtlang mite khan chuan mi zanga chu training ka pe ta a. Khaw zahnih chuang atangin an lo kal a, mi zanga chu. Mi zanga lai mai chu an tam si, kei lah Medical College atanga zo hlim hlawl ka ni bawk si a. Thingtlanga engtia khawsak tur nge tih kha ka thiam lo a ni. A buaithlak khawp mai, unau hahthlak khawp mai. Mahse, mahse Pathian tanpuina vang liau liauin training chu an vaiin an zo fel ta a. Doctor awm lohna engtia in enkawl tur nge tih te, damdawi awm lohna, nurse awm lohna engtia in enkawl tur zawng zawng kha ka zirtir fai vek a, anmahni enkawl thei turin. Chuanin tunah chuan mi zanga te hmang chuanin tawng Chinpai tawng lamah chuanin Arakan state ah te pawh mi sang chuang lai mai in training an zo tawh a ni. Hetianga mi ka tir ka tira ka training tir thu te an lo hriat chuanin a bikin England lalpa khan a lo hriat khan a rilru hneh em em mai a. Tichuan mak tak maina tawpah chuan England lalpa chu ka organisation ah chuan president a lo ni ta nei chu. Lailen pi khua kilkhawr daih maia ka organisation ah chuan president a ni ta nei chu. Chuan ka inhmuh chuan nitin ka nitin thlatin ka inhmu a lal inah khan. Ka inhmuh khanin i organisation ah khan president ka ni thei ang em tiin min dil a nih chu. Maw? A tirah chuanin mi bawl niin ka hria, ka awi lo ka ngaihsak vak lo va, a tha viau ang chu ka ti liam ve mai mai a. Mahse, meeting a zawh chuan secretary chuan Lalpa khanin i organisation ah khanin President nih a duh a nia, i address te min hrilh thei ngem, lehkha kan lo thawn duh dawn che pawh kan thawn theihna tur che min ti ta. Rawn phawn pawh ni ula, kan khua chu a thleng dawn lo reng reng. Address pawh kan nei lo. London-a ka thiante address ti mai rawh u ka ti a. Mahse secretary chuan, Keini London-ah chuan lal lehkha thawn dawn te hi thil har lutuk a nia, lal lehkha thawn dut ria te i hrian ang e, min ti a. Mahse address pawh ka nei lo a, post office pawh thleng pha lo va, rawn thawn mah ula a bo nghal vek ang ka ti a ni. Address pawh nei lo, BOP, BPO piah lam a nih chu. Tichuanin London ah khan lo thawn mai rawh u ka ti a, mahse chuan Pathian khawngaihna vang liau liauin airport kan mamawh zia ka hrilh ta a nih chu. Chin State ah chuan hri danna leh damdawi te pawh inthawn dawnin transportation a that lo vangin a hun takah thleng ngai lo airport kan mamawh zia ka hrilh ta a, Lalpa chuan mak tak maiin rem min tihpui ta anih chu a mak lutuk unau te u. England ram pawl lian tak mai Mission Vision Fellowship an tih chu a awm a pawl lian tak mai chu pawl nen chuan kan inhmelhriat ta a. Tunah chuan Pathian hruaina zarah Leilanpi khua, ka pianna khua ngeiah, ka pian ni pawh ka hriat thei lohna khaw hmun ngeiah chuan airport sa thei turin Pathianin min hruai ta a ni. Hallelujah! Tichuan airport hi 20 20 May thla ah zawh theih kan inbeisei a. Kan zawh hunah chuan helaia hei Sia David Hla te Pastor David Hla te pawh hi kan khuaah tlang ramah thusawi turin kan sawm tawh dawn a ni. Emaw, Isua Krista pawh kha thingtlang mi niin ka hria. Mathai bung bungah khanin kan chhiar chuan tlang chungah thusawi tih kan hmu a. Kha Isua tlang chungah thusawi fo mai kha kan hmu a. Chuan Isua kha thingtlang pa dik tak niin ka ring a ni kei chuan. Tlang chungah a ni sangha pahnih leh changper panga pawha a tihpun kha a ni. Chuvain Isua kha thingtlang pa dik tak a ni tih ka chiang a ni. Chuvangin David hla pawh hi thingtlangah a lo kal ngei ngei ngai a, Isua ang khan tlang ramah i lo kal a ngai ni aw. Isua kha tlang chungah a lawn fo mai a, engtik lai mahin phaiah a kal ngai lo. Tin. Abrahama pawh kha maw thingtlang pa mi ngei niin ka ring. A chhan chu Pathian nen an thuthlun dawn apiang khan tlangah a lawn chho ziah nia. Chuvangin kan pu Abrahama pawh kha tlangram mi dik tak a ni. Tin, Mosia Bible mi pawimawh tak ngei pawh kha thusawm pek a lak dawn pawh khan maw tlang chunga nia lawn chho ni, tlang chungah khan thil mak a thleng tlat mai. Hallelujah! Tin, Noa lawng pawh kha maw in hria em? Noa lawng pawh kha kan hria tiraw? Hei, hei doctor ka zir lai khanin Armenia khan kan bul lawkah Ararat tlang a awm a, Pu Novan tlang chungah a lawnna kha a ni a. Chuvangin Mosia pawh kha maw, kha Abrahama pawh ni se, Isua ngei pawh ni se, tlang mi an ni. Chuvangin Abrahama pawh ni se, Mosia pawh, Isua ngei pawh kha tlang mi a ni tlat mai. Chuvang tlang chunga airport kan sak chu thil mak tak a ni a, tlang pathum rawt bo vek ngai rawt rual a ngai a, thil awl lo tak a ni. Mahse Bible ah chuan kan rin phawt chuan tlang kan sawn thei tih thu a awm a ni lo mi kha. Pastor ka nih lo vangin eng bung leh chang nge awm ka hre lo. Nangmahnin lo zawng ru a har lo vang. Mahse, kan rin phawt chuan tlang pawh kan sawn thei tih thu a awm a nih kha. Kan khua, kan khawte thingtlang awm tlang pathum chu kan sawn ta a ni. Rengurin a sawn thei loh kha tlang ramah chuan tlang kan sawn a ni. Thil mak tak a ni unau te u, tlang pathum kan rawt hniam a ni airport awmna turin. Chu mai bakah chuan unau te Lenpi la Lenpi ah chuan maw kan zawh hunah chuan Tedimah te Halkha te kan siam zel anga ten kan tawngtai mek a ni. Chuan Paletwa te Kampleta te Mendota te pawh airport pariat pasarih vel tlang ramah sak kan tum a ni. Tlang 30 vel sawn kan tum a nei chu kan tawngtai mek a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chungte kan zawh hnuah chuan a hnufual ber state ni thin a kha number one kan la ni dawn a ni. Hallelujah! Pathian malsawmna avangin tichuan nakinah Chin state atangin Kachin state ah, Karen state ah, Kaza ah, Mon state ah, Shan state tlang ramah te state hrang hrangah A kan ti zel ang a, tichuan heng hun tilo la thleng ngei ngei ang ka ring tlat a ni. Hmasawmna hi chu maw Pathian kutah awm a ni, Pathian thu thu a ni mai, Pathianin min hmang zel dawn tih ka ring tlat a ni. Tunah hian World Bank a President pawh hi ka thian tha tak a ni tlat mai. Thil mak deuh mai chu maw he World Bank President hi Armenia mi a lo ni hlauh mai a. Armenia rama kum 18 liam tak khanin Pathian min tir kha a min lo tir mai mai ni lo, Pathian program vanga kal ka ni tih ka inhre chiang a ni. Tin, England rama Prime Minister leh lal te nen ka inhmuh dan zawng zawng te pawh kha Pathian ruahman vek a ni a. Tunah hian World Bank atangin Kawlpui leh Hakha inkar kawngpui siam turin US dollar vaibel chhe 62 lai mai min pe tawh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Heng zawng zawng hi Pathian hnathawh vek a ni. Eng pawh ni sela a tawp ber ka sawi duh chu tunah duhsakna tinreng min petu Pathian hian Pathian nung a ni a, Burma ram pumpui hmangaihtu Pathian a ni tih ka chiang a ni unautu. Burma ram pumpui hmangaihtu Pathian a ni. Hallelujah! Burma ram pumpui malsawm duh chu Pathian a ni. Chung a malsawmna te chu ka hmuh dan chuan Lopeta kan tih Lopeta tui khawh thla ang mai dal theih miah loh malsawm a niin ka hria. Burma ram pumpui a awm ringtute hi tun ai nasa zawkin kan inhlan a ngai a, hei ai nasa zawka Pathian kan rin a ngai a, hei ai nasa ka inpumpek a ngai a ni. Hei sia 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 David la te nen hianin hmawm tinah ah tlang tinah rawng kan bawl a tihian kan Pathian thu sawi thin a, a tawpah chuanin Myanmar ram pumpui hi Pathian tan kan la anga Asia khawmual pumpui malsawmtu a la ni anga hei hi a la ni tak tak ang tih ka ring a ni. Kawlram tan chu lo Asia pumpui tan malsawmna la ni dawn a ni. Hallelujah! Singapore ah te Singapore ah te kan kal a, US ah te kan kal a, England ah te ka kal a, Europe ah te, Austria, Australia te ka kal a. Ka kalna piang ah ka thian sorkar milian zawng zawng in an sawi vek chu maw. Myanmar ram hi kum 50 liam tak kha chuan Asia khawmual pumpui chawbel ber a ni an ti thin. Asia pumpui tan chawbel ni thin kha engtik nia maw chuanin khawvel pumpui tan chawbel ni turin Pathianin mal a sawm tawh a ni tih ka ring a ni. A sawm dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chuvangin keini pawh hian chu chu i beisei tlat ang u. Engkim ti thei Pathian kan nei. Engkim ti thei Krista ah chuan. a vaiin a lo thleng dik ngei ang tih za ah za ka ring a ni. Mahni pianna pawh hre lo kei ram hrang hrang sorkar milian te hriat doctor ka ni thei nih chuanin unaute u thleng thei lo engmah a awm lo a ni. Hallelujah! Hei ka ring a ni. Engkim hi a lo thleng vek dawn ka testimony hei ka sawi a ni unaute u. Keimah mai ni lovin ka hnuaia mi sawm chuang ram dangah doctor zir turin kan thawn tawh a, chuan engineer zir tur pasarih pawh an tel a. Tin, ram dangah lehkha zir turin mi 30 chuang kan thawn tawh bawk a ni unaute u. Chung chu medical doctor te, engineer te niin an lo haw mek a, pakhat te tein a rawn haw mek a ni. Heng zawng zawng kan thlir chuan Pathian hian Myanmar ah hian langsar takin hna a thawk mek a ni kan ti lo thei lo a ni unaute u. Ka hmuh dan chuan Sia David hla hi Pathianin Burma mi tan a hmang mek a, America chuan Billy Graham-a kha a hun lai khan America tan a hmang a, David hla pawh hi Myanmar tan mai ni loin khawvel hmun tin a awm kan mite tan Pathian a hmang mek a ni. Chu chu ka ring tlat a ni. Awle, eng zawng zawng hi kan thlir chuanin Pathian hian keini ho hi mal min sawm turin min buatsaih mek a ni tih za ah za ka ring tawp a ni. Aw naute u, chu chu vawinia ka testimony hi a ni a, Lalpan malsawm vek che rawh se. Amen Hallelujah. Lo kal lawk teh, Pastor lo kal lawk teh sia. Pathian ka hlawk khawp mai. Pathian hi thil tih thei lo neih lo Pathian a ni a. Doctor Sasa pianna khaw hming hria kan awm em? Hria kan awm em? Hre ngai lo tawk. Kei pawn ka hre ngai lo. Kei pawn ka hre ngai lo. Sir khawngaihin inkhawm hming khan sawi leh lawk teh. Ah Lai Lailenpi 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 Lailingpi In hre ngai em? In hre ngai lo. Chutah chuan kal chu sawi loh a hming pawh kan hre ngai lo. An nih leng khuah chuanin hotel a awm em? Ah, tunah chuan la awm rih lo. A la awm lo. A nih leh concrete in a awm em? Engzah nge a awm? A hetiang concrete eng hi? Tunah chuan la awm lo. England rama lo kal Queen Elizabeth-i first cousin mipa maw? Elizabeth-i a first cousin te nupa a nih chu maw? An lo kal a. Kan khua Lailenpi-ah chuanin ni sawm an cham a ni. An riah hmasak ber zan khan Mau in Mau rap inah kan inchhung kan pindanah ka riahpui a. England lalnu Royal Family chu Royal Family chu Mau rap inah i chen tir a maw? Mau rap inah England lalnu cousin Mau rap inah mak a ni tawh. Tichuanin buaithlak deuh mai chu zanah khanin Chuan Reds maw a rawn kal ta siling a, a rawn ri ta hum hum mai a, zan laiah tichuanin chung chung Roller family te chuan mihring a maw an ti a, hei zan lai hei tunge an ti an au a, ka room atang chuan ka hre reng mai a sazu tih. Sazawn nih kha han tih chu a ka hreh deuh bawk sia, ka tawngtai ta ringawt mai a, Lalpa sazu khi um darh rawh ka ti a, ka tawngtai ta a, chung sazu tan chuan tichuan ka tawngtai Lalpan a chang a, an tlan bo ta vek mai a, a mak lutuk nau te a zingah chauh ka hrilh a, sazawn nih kha tiin ka hrilh ta a ni. Tichuan, an rawn kal apiang mai Japan ho te, England atang te, America atang te, kha Australia atanga rawn kal zawng zawng ho khanin khang tlang ram te an hmuh khan mak an ti lutuk a, heng tlang chu mihring siam an ni lo, siamtu Pathian chu awm a ni an tih phah ta a ni. Chuvang unau tu engtik ni maw chuan heng kan tlang ram sang pui pui te Pathian ti ropuitu, Pathian chawimawitu, siamtu awm a ni tih khawvela puangtu an la niang tih ka ring i. Hallelujah! Amen! Amen! Hallelujah! Awle, kha zawng kha Doctor Sasa testimony part one a ni a, nakinah Lalpan rem a tih chuan part two ngaihnawm deuh mai kan tih chhuah leh kan tum ang a. Sawi tawng khan a ni hi thingtlang pa, thingtlangah pawh concrete building pakhat mah awm lohna, hotel pakhat mah awm lohna, Maurap in nena khawsau mai mai khua atanga piang mahni pianna ni pawh hre lo, pian kum pawh hre lo a ni a. Mahse, khawvelah doctor hming thang tak mai, doctor thiam tak a ni a. Tin, tun Burma buaiah hian khawvela mi mal khaiah chuan mi lar ber kan ti thei ang. Heng zawng zawng hi Pathian mite chungah a thleng thei a ni. Chuvan he testimony kan ngaihthlak atang hian nang pawh kei pawh rethei tak pawh ni la, Pathian duhsakna kan dawn phawt chuan thil theih loh hi a awm lo. Lalpan mi chawi sang dawn a ni tih hi hria ila i beidawng lo vang u. Pathian hian a chawi san duah te hi tuman an dang thei lo, tuman an ti tawp thei lo. Lalpan lo chhaw rawh a tih phawt chuan tuman kan hmelma te pawn min dang thei lo va, kan pu te pawn min dang thei lo va, tin Setana pawn min dang thei lo va, Pathianin mi a chawimawi duh te hi chu a chawimawi mai a ni. Chuvain Pathian chawimawi tlak turin rinawm taka a rawn kan bawl phawt chuan engtik nia maw Lalpan khitah min la chawi kang vek thei dawn ni tih hi i hriang u. Lalpan kan sawi tak zawng zawng te kan za tan a tharin malsawm nawn leh rawh se. Amen. Amen. Amen.